Awle hei lo zawhna chu kan han ti tan dawn a ni a video tawi te ka rawn siam leh lawk ang Aizawl lamah te Lunglei te Mamit hmun hrang hranga buarpui chhul chhuak ten in lo hriat atan vawiin August ni 16 kum 2024 ni hian Thingsakawr zau lo nei ten lo zawh runpui an nei a hei kan tam khawp mai a tin a helai lo nei ho tan rualna leh thawhrimna zar kan zo va umm ih vcp te sawmin tiang khan ruai nen vawinia hian hun kan hmang dawn a ni tin ah lam ngai vak lo te pawh kan lam chang te pawh awm a ngai a ni mi han tih hawt vel nan khan a tha a ah kan lo lam u chuak em lo ang chu a tiang ni kua hi a nuam ve a hei ah an buh leh bal tha khawp mai. Tichuan lo zo tur e ti lovin lo thawh pawh kan tum chuang lo tih hian ah kan lam chho ringawt mai dawn ni ta ta awm lo vawiin chu ta ta awm lo aw ti hian ah a kal chak chak hi zo hma tur chu kan ni mai ni kan lo zawh dan tur hi aw aw kut chaw dia pawh saw khuang nen bei nasa mai a hei hetah hian aw pu nunga keimah pu nunga ngei mai a nih hi hei hi buarpui dancer aw aw he pu nunga lam thiam khawp mai vawiin chu he piseni kha piseni kha aw a ti fe lo he hei heta hi aw heta hi thing sakawr thing sakawr miss a ni hei thing sakawr miss aw nuam khawp mai vawiin chu aw tihian thlam lamah program a te neiin hun kan hmang leng a ruai kan theh dawn a ni. Aw a hma kan han la chho zel ang e ti hian an buh hi tha khawp mai umm chaw dia buh a ni hei hi aw aw khi khi ta khi lo zawhna a kal naupang ber rengi fanu a ni hi. Aw he pu Zawna pawh kal chak khawp mai. He khai a nuam lutuk. Aw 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 lam leh dawn niang lam hi kan thupui ni vawiin chu. Aw. Kan zo tawh maw kan tia kan zo chiang lo thin a ni aw ram kan thai leh mek e aw um hei heti ang khuang pu um aw Sanga thing sakawr chhul chhuak dik tak mai thing sakawr khawlal a ni hei thing sakawr khawlal aw he an vcp pawh a insum thei lo a ni vawi chu. Insum a har a ni. Aw e e khai khulai khu a thiam ten an lam a nih khu e a va mawi e e aw cameraman pawh awm sang ta khi ta khi aw aw ta ta awm lo aw aw. a nuam em lam ve mai dawn mawni aw hei pawh lam thiam lutuk a lam kan hmu ngai lo lo nen hei a lam thiam lutuk aw aw thlamah kan chhoh tawh dawn aw mi lo nghak leh ula lo thlir tu te aw aw awle thing sakawr zal lo zawh runpui tak tak chu a hmawr kan bawk tep tawh a tunah hian pu chaw di lova lo zo turin kan kal dawn a ni hei le kan nu ho te pawh an pawt tha e aw tunah hian lam thawh khatna in sakawr zau lam thawh khatna pununga hoin an bei mek a ni aw pununga hoin an bei mek a ni nakinah pucha puchana lam te nen pawh kan ti dawn a ni in sakawr zau lo neitu te vawiinah hian min lo welcome tha em em mai a an chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela video a han live a han tih chhuah te pawh chak awm viau mahse signal hi tha lo a aw khulai khuan ka pu chhandama khuan eh lo zawh palai tih be chauh a ni aw. Vawiin chu kan ri het het dawn a nih hi Buarpui khua hmun hrang hrang a awm te tlang hrang hrang a awm te rawn tel ve ula chuan nuam in ti ve khawp in kan ring a amaherawh chu in en thei turin video tawi te te ka rawn thawn thin dawn cheu a ni hei kan V C P te kan secretary te vawiinah thing sakawr zau lo nei turin An rawn telpui thei a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Aw tunah khuan Pu Chawdi lo kan pan thlang a, tichuan lo hmunah video hi kan rawn la leng a, chu chu thui deuh deuh han tih hi a harsa hian minute hnih khat vel kan englo ang a, kan rawn lo dawn a ni. Aw hei lunglei lam atangin Valpuia an rawn tel ve a nih hi. Ka kit hlui a ni hei hi. Kan kal dawn ni khu le a chhuk thla ta nguah nguah mai. Hei le chaw di lo chu kan thleng thla dawn a hei kan chho nguah nguah ta mai. Hei pu chaw di lo a ni a tha khawp mai buh pawh. Khian khi khi tah khian an in line chho a an kal muah muah mai pui khawp mai hnung lamah hian eng emaw zat an awm bawk a hei hi hma kal ho an ni hei kan V C P pawh chem kawm nen aw V C P super V C P chem kawm nen hma a hruai a ni hian ah lam te pawh hi chak awm ve mahse Kan lam dawn kan lam dawn nia kan lam thung anga Thla la tu pawl hi awm lo thei si lo a, kan youtuber huai ve ber Pu Biama hian a live thei dawn si lo a, buaithlak khawp mai. Tihian hmun hrang hranga buarpui chhul chhuak ten i lo hmuh ve atan tiin ah thla kan la kual ve thin nia, min lo ning lo turah kan ngai ngawt a, min lo ning lo hram mai ro. Lam ve te pawh hi chak awm khawp mai mahse lam lo a tiang tiang ti pawl te hi kan awm a ngai si a umm hei thing sakawr ram la ngaw tha khawp mai he lamah hian hei an rawn keng an rawn kal bawk a pichami hovin Khi tah khian hnungah khian rawn kal zel bawk a ni umm kan lam dawn umm lam dawn a ni tawp mai ni sawi sawi ngai lo lam la tawk kha a ni mai vawiin chu aw umm hei le hei hi kan nula neih chhun te a ni a Aizawl nula sang sangi te vel kan ngai lo he mite pan hi an awm hi chuan a tawk chiah. Chu chu ni mai. Umm lo lamah kan chho ang a video ka rawn post leh ang min lo ning lo hram lo tiang hun te hi khat alawm. Awle hei thing sakawr zau lo nei te lo zawhna program chu hun serh kan hmang zo ta hei ti hian kan sawi tawh ang khan lai hian palai te hawn turin chawhmeh an lo chhawp chhuak a hei hi tunah hian helai lo nei ni lo lo zo a chhim kal ten an duh dun thlak a ni an duh duh an thlan tir a ti hian. Chawhmeh an insiam mek a, hun hun ser a zo tawh a, pandal committee te a hranin lo inruat a, pandal committee ten aw aw hawn e aw aw chuan hei tunah hian chawhmeh an insiam dil a palai te. An pe nih chu a duh duh chuan hei pandal committee an lo indin a pandal committee ten pandal hi an thiat ang a chumi zawhah chuan lam thai tur a ni eh hei ruah a rawn tla a tunah hian mahse engmah program ah Sikhaw pui lo ang chu a e hei Angela Julie thing sakawr Angela Julie pawh i zo zial nen enge vawiin program te a nuam i ti em i hmang nuam maw aw la e la e ka la teuh mai aw he khi lamah fatu te kan hrut kual ang video tawi te te ka rawn upload ang e hei sa hi tam khawp a hei. Arsa kan ei dawn a ni pangura nia vawksa leh bawngsa hi an la ti lova tunah hian arsa ringawt kan la buaipui a vawksa leh bawngsa hi he lamah hian an dah a nakinah an la cover ang a hei an tam bel lian tawkin an chhum a a hang tham khawp ang hei hmarcha pawh tam hei an tam tui kan nula ten an thli mek a ni hetah hian hei hi bawng check a nia. Bawngsa hi tui tur a ni a check pawh tam umm hei nula beki te umm nula duati te an che mek a ni tihian aw khu lamah khuan arsa buaipui an awm a vawksa leh bawngsa hi nakinah an cover leng a e pu keti pawh a inthuam mawi tawh khawp mai a an nu hlau deuh nge ni le va inthuam hma ve. Umm hei hi Phuket-i thlam a ni helai hian nia hei Phuket-i thlam a nia hei a hran pain bathroom a nei thlep a ni chu commode a vuah lo chauh a ni thlam a bei nuam khawp mai hei helai hian hei aw. Chami pawh thil hawn tur vel siam mek a ni. Tah hian ka riak alawm, ka tlawm alawm. E, tah hian a riak a nih chu Phuket-i thlamah hian hei khua a rawn dur khui khui mai. Umm, khua dur a marawh chu helai hian aw sawi tawng khan arsa buaipui tute an awm a, bawngsa leh vawksa hi he lamah hian a nia. Aw lam thai tur a ni chawi hmain nia aw a kan hotu pa ten lam thai tur an tia e pi pi chhumi pawh pawh mawi khawp mai vawiin chu nula maw kan ti mai dawn ni hei pu chuangur an Asia khawmualpui a duh ber a nih hi hei hi aw chuan kan han lam tak tak ang a. Video nen a rawn ti leh dawn a ni. Lo zawh mai ni loin sawh thing hmun zawh te pawh buatsawi turin hei an han rel deuh chu nia Aizawl lampanga mi ho te rawn che dawn ni awm tak a ni. Lo zawh thawhhnihna te pawh neih a ngai dawn a ni. Aw hei lam turin a in ready khawp mai pu nungo in aw kan ipte pui kan dang a kan lam ang. A pilin diki pawh eyebrow pawh a tha aw a tha khawp mai aw vawiin chu ngai tlat a ni aw tunah hian lam turin lo zawh celebration dik tak kan bei dawn a ni helai hian khi a in ready a woofer pawh a laiah kan dah ta a rawn bei chho tan dawn a ni ni sat leh chakai ang ai te ang ruah sur ah a ni lo ni sat leh her awt ang. Ruah sur leh ai te ang kan ti dawn ni za ah vawiin chu aw lam thai tur a ni umm. He thlam ami ho ka rawn chhuak ro le an lam dawn ni chu aw thlam ami ho ka rawn chhuak ro le pipen hi kha va inbun rei ve hei. Pipen te ni rawn chhuak rawh se a inbun rei lutuk um aw lam dawn a ni mai kan lam dawn an lo la chhuak kim lo aw part 2 ah kan rawn dang aw hei an la kham lo ah an la kham lo ni e Khai a ropui em a ni tiraw vawiin chu hei thing ka sakawr lalpa mu ta ngun mai a.